Lalpan a thute sawi thei a ngaithla thei a, hun tha tak mai indona ni te min la chelh din sak avangin kan Pathian hming thianghlim fakin awm rawh se. E, Pathian thu thianghlim ka lo chhiar leh ange. Korinth lehkhathawn pakhatna bung 13 chang 13 ka lo chhiar ang. Korinth lehkhathawn pakhatna bung 13 chang 13 Chuti chuan heng pathum rinna te, beiseina te, hmangaihna te hi a awm reng ang. Tin, hengah hian a ropui ber chu hmangaihna a ni. Heng pathum rinna te, beiseina te, hmangaihna te hi a awm reng ang. Tin, hengah hian ropui ber chu hmangaihna hi a ni. Marka bung 13 chang 31 ka lo chhiar leh ange. Chanchin tha Marka bung 13 chang 31 ka lo chhiar leh ang. Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lovang. Pakhat chauh ka lo chhiar leh ange. Psalm number 42 na chang nganna ka lo chhiar leh ange. Psalm number 42 chang nga ka lo chhiar ang. Aw ka nunna engah nge i kun reng? Engah nge ka chhungah hian i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmelah damna avangin amah chu ka la fak dawn si a. Lalpana thu kan chhiar kan za atan mal min sawmsak rawh se. Zanin kan sermon thupui atan beiseina tih sawi kan tum ang. Heng pathum, rinna te, hmangaihna te, beiseina te kumkhua in a awm reng ang. Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu awm reng ang. Chatuan a awm hlen tur hi kan ngaihtuah pawimawh a ni. Kan sermon thupui atan beiseina ka thlan duhna chhan a awm a. Beiseina hian min ti chak a ni. Beiseina hian min ti chhel a. Beiseina hian min ti huai a. Beiseina hian min ti phur bawk a ni. Kan la luah miah loh ram thumna beiseina in a ti phur cheu a. Ram thumna beiseina in a ti chhel cheu a. A ti hlim cheu a, ti chhel cheu a, a ti huai cheu a, nih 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 dana lungawina pe cheu ang hian ram thumna chauh beisei lovin van khawpui ram lina beiseina hian aiin ti chhel zual che rawh se. Beisei kan nei phawt chuan kan chhel thin, kan zia pawh danglam thin. Beisei deuh kan nei bulah hi chuan kan nui deuh hak hak mai ni. Mihring mi zelan nan hian thil lian a ngai lo te tak te te a zia lang duh zawk daih. An laka beisei pakhat mah kan neih miah loh te bula kan nungchang hian Pathian kan ṭih leh ṭih lo chu tifiah ber. Mi ang lo bula kan awm danah te, an laka beisei chhe te mah kan neih miah loh te bula kan nungchang hian kan Pathian ṭih leh ṭih loh chu tifiah ber ṭhin. An laka beisei kan neih te bulah chuan kan nui deuh hak hak alawm. Thianpa Mamawia pawn mi in hnuai luah chuan in neitute mit mei veng hian an thusawi ho te ah pawn kan nui deuh hak hak mai nei thil a. Mahni in in han neih ve chuan zing tho hlim te kan ngeng ve ngalh mai nei thil a. A nih hmel viau in ka hria. Beiseina in min tih chak theih zia chu. Pasal tha ti ti ka ngaithla a, pasal tha pakhat a awm a, ramhnuaiah sa a chang a, a sakah beiseina khan thosi in a seh pawn a beng lo va, a ben rik chuan sa a lo kal ngam lo ang tih a hlau a, a inseh tir ngat ngat mai a. Vai mite in a seh pawhin a tuar ngat ngat mai a, khawvawt eng angah pawh sa beiseina khan a thut tir ngat ngat mai a, a sawi ka hria. Chuvangin beiseina in mi a tih chak theih zia leh min tih chhel theih zia hi heng pathum rinna te, Hmangaihna te, beiseina te hi kumkhuain a awm reng ang a ti a. Rinna chu Pathian thuhriltu zawng. zawng Evangelist te, Pastor te, Upa ten sawi lo pakhat mah an awm tawh lo va. Hmangaihna pawh hi Pastor te, Upa te, Evangelist te, Pathian thuhril zawng zawngin sawi lo an awm lo va. Beiseina hian sawi a hlawh lo avangin zaninah beiseina hi sawi ka duh a ni. Chu beiseina chuan ringtute min ti chak tlat a ni. Kumkhua awm hlen tur a ni nghal bawk a. Vawiin kan buaipui tam ber hi chu kumkhua awm tur a ni lo. Building committee tih vel, pangpar khawi tih vel, biakin sak tih vel hi chu kumkhua in awm dawn lo va. Tih lo tur ka tihna chu ni miah lo. Mahse kumkhua awm hlen tur hi ngaihtuah pawimawh a. Luang thli chhem nghin anga min rawngbawlna an kal tih avanga a phawvuak a chet ve mai mai hi a awm a, kumkhaw thil ngaihtuah lem lova tun mit hmuh theih ngaihtuah avanga kal ve mai mai hi a awm thei a. Chuvangin chatuan thil kumkhaw awm hlen tur hi ngaihtuah pawimawh tih ka sawi duh a ni. Tihian kan sawi teh ang. Mi pakhat Jerusalem atangin Jericho ah a zu kal dawn a. Suam hmang a tawk palh ta hlauh mai a, suam hmang ho chuan a kawr an phelh sak a, an vaw nek a, thi lek lekin an kalsan a, puithiam a lo kal a, a hel a, Levia chi te an lo kal leh a, an hel a. Chawng zawng zawng kal liam tawh hnuah chuan Samari mi tha a lo kal a, a khawngaih em em a, a pem a, Hriak leh uain a hnawih a, a sa chunga a chuan tir a, khual buk a dah a, duli pahnih a pe a, hei bak a awm a nih chuan ka lo kir leh lamah ka rawn rul ang che a ti a. Kha kha Jerusalem leh Jericho inkara suam hmang tawk kha hmanlaia tupa thawnthu a maw ti suh, i chanchin leh ka chanchin a ni a. Eden huanah min thlahtu Evi leh Adama te rawlin a suam a, suam hmang an tawk a, suam hmang tawk kan ni a. Vawinia pawh zu in te, drugs tih te, thil sual tih ching tam tak hi suam hmang an tawk a ni. Anmahni kha kan bei tur an ni lo, anmahni thawktu thlarau sual suam hmang an tawk a, a suamtu thlarau sual kha kan buan tur taka chu a ni. Kan buan hi tisa leh thisen a ni lo. A tih laiin keini chuan tisa leh thisen zawk a kha kan haw lek lek zel mai a. Isu ka hmangaih che, ka thlang ber che, ka duh che ti zawl zawl Lal Isua hmangaih misual ho ngai thei tlat lo hi awm thei a. Heng ho dawl dawl hi kan veng a mi hnawk a niin ti leh phal ange. Biakinah lem Bible zak zai inkhawm a. Lamtuala sual ngaihnat thiamna leh lungmuanna min pe ti lam vut vut a inkhawm banah misual ho an va hmu a, sual ngaihnat thiamna nei leh chuang bawk si lo. Khawiah nge maw Samari mi tha hi awm tak le? Lam ka sawi chhe lo, hlim ka sawi chhe lo. Kan hlim hi a zim lutuk a ni, Lamtuala te chauh hian kan hlim a, tapchhak zawl tal te hi rawn hlim thleng teh u khai. Heng hi chu mi hlim pawh in ni lo, mi lam in ni a. Mahni thil tih chhuang ho, Lal Isua chhuang lo a mahni thil tih chhuan hi a hlauhawm a ni. Chapo na Lalpa huat berah kan lut thei. Thianghlimna te hi a tha. Mahse, thianghlim lo hmuhsit nana kan hman chuan, kan thianghlimna tak hi chapo nana kan hman chuan Lalpa huat ber chapo a luh thei. Mei zuk, cigarette zuk te kuhva te kan ban chan tawh avanga la ti mek te kan va hmusit a, chapo na kan luh chuan mei zuk aiin Lalpan chapo a hua. Zu in aiin chapo a hua. Zu in ka fak a ni lo, zu in i va hmuhsitna i in ve lohna i chapo na kha Lalpan a hua. Bible ah vawi khat mah meizuk ka hua tih hi ka hmu lo, chapo ka hua tih chu tam lutuk. Pa pakhat pawh chapo lutuk an ti. Ka pu kha khawngaih kal dawn a, ka fapa in foreign ah officer lianpui hna thawk ve a, dal ka zu lei teng a thul lo e. Dal lei mai mai turin a fapa foreign ah officer a thawk a sawi kher ngai lo. Chapo hi Lalpan a hua a ni. Thianghlimna te ke pen a tha, Pathian thu ke pen te a tha. Khami avanga la pen ve lo mi chak lo te kan zu hmuhsitna lai kha mahni in en leh phal phawt ila. Ka duh riauh helai hian. Tu pawh ding a inring chu fimkhur rawh se tlu hlauh dang e. Ngaihdam chawpa nung mai mai hliah khuh chawpa mualpho lo chauh chauh kan nih hi. Lalpa huat ber chapona kan lut ang tih ka hlau a ni. Jerusalem leh Jeriko inkarah suam hmang a tawk a, kha kha kan chanchin a lo ni daih nia. Evi leh Adama te Eden huana an awm lai khan rawlin a suam a, suam hmang an tawk a, thing ran ei ta sual an tlu a nih kha. Kan zavain chhiar ang, Isaia ti ang, bung 42, chang 22. Heng mite hian rawk leh suam an tawk a, humah an tla a, Tanin an tang bo va, sala tan manin an awm a, chhantu tumah an awm lo a ni. Aw, Evi leh Adama te khan suam hmang an tawk a, heng mite hian rawk leh suam an tawk a tia lo. An duhthlanna a thing rah e ni hlei nen. Rawk leh suam an tawk a, Jerusalem leh Jeriko inkara suam hmang tawk a, sual hliam a tawk a, an hliam a, a kawr an hlihsak an vawn eka tlu der ang khan thingra ei ve leh Adama te Evi ten Krista nun an hlauh ta a, Krista fel kawr fual hlihsakin an awm a, saruak a kawr an hlihsak a ti tawh. A dik em? Chuvangin keini pawh Evi leh Adama te kha thingran ei ve leh en teh, Adama kha a mit a lo var a, Evi pawh an mit a lo var a, saruak an ni tih an hmu a ti lo va, saruak an ni tih an hria. An mit a lo var a, saruak an ni an inhmu a ti lo va, saruak an ni an hria. Saruak tih hi kekawr te ha lo lam a ni lo va, thawmhnaw pakhat mah ha lo ni lovin chhungrila luahtu Krista khan a chhuahsan avangin saruak tih hi pawn lam sawina a ni lo, chhungril ruak sawina. Ka pi eng ei phur kan tia bawm rang khawi maw kan chin tih hi a ruak, bawm rang ruak a lo phur a, a ruak kan tih chuan chhung lam kan en daih zel. Bel ruak kan tih pawn a pawn kan en chut ngai lo, chhung a ni kan en ni. Ruak, saruak, Evi leh Adama te saruak in an awm an zak lem lo va, thingra nei ve leh saruak an nin hria ti leh sia. Enga tinge thingra ei hma khan saruak an ni a, an zak lem lo a tih awmzia chu thawmhnaw pakhat mah ha lo saruak chauh ni lovin sual a rawn lan hma khan sualin an ruak. Thlarauin an khat, thingrei ve leh thlarauin an ruak, sualin an khat le. Thlarau a khatin awm rawh u tih hi tute hnen a sawi nge? Phai hnenah, ruak hnenah, khat hnenah khat rawh u tih ngai mi? Chuvangin saruak tih awmzia kha thawmhnaw pakhat mah ha lo lo, ha lo kekawr te ha lo tih lam a ni lo. Saruak a nih chuan chhunglam en zel tur. Helai bawmah hian enge awm a zuk keu duk duk engmah awm lo bawm ruak kan tih chuan a pawn kan en ngai lo chhung a ni kan en daih a ni. Saruak tih awmzia kan man ka duh. Suam hmang tawka kha a tlu der a, a kawr an hlih sak veleh saruakin a awm a. Thingra ei veleh Krista nun felna kawr fual min hlih sak a, sualin kan khat a, thlarauin kan saruak a ni hi. Tichuan, Puithiamin a rawn hel a, a tlu der a, Puithiamin a hel a tih kha kan inpuithiamna in min hel a. Chaw inkhawm kan neih pawhin ding a tu emaw tawngtai bik an awm lem loh chuan, Khai aw, mahniin inpuithiam mai ang aw kan tih kha. Mahnia kan lo tih ve hi kan inpuithiamna in min hel a, kan zawn ve ngai, kan thlan ve ngai, kan pawm ve ngai, kan rin ve ngai, kan inhlan ve ngai, kan pawimawh ve kan ti a. Kan zawng a, kan thlang a, kan pawm a, kan ring a, kan inhlan a, engmah kan ni thei chuang si lo a, engmah kan nih phah loh hi kan inpuithiamna in min hel dan chu a ni a. Levia chi ten an hel a ti leh a. Levia chi tih awmzia chu Israel fa hnam 12 zinga Levia thlahte Lalpan puithiam hnathawk tura a koh bik Levia thlahte ho kha Lalpan ram thena pawh a pek ve loh mi ram then sa an thawh chhuah 11 lo ei rawngbawltu 11 eitu te Chu mite chuan Pathian dan te ti dik turin ṭan an la ṭhin a. Chu Levia chi te chuan an hel a tih awmzia hi Bible-a dan te kan zawh dik thei chuang loh hian min hel a. Chung zawng zawng an liam hnuah Samari mi tha lo kal a ti. Pathian fakin awm rawh se. Kha kal a Isua entirna a ni a, a khawngaih em em a tih hi Pathian khawngaihna kalkawng chu a lo ni ta a ni. Samari mi tha khan a khawngaih em em a, a ngawi teh u Samari mi tha hi kan tia tha tih hi inziak chiah lo a nia. Samari mi a ti mai a, that em avangin tha hi kan bel leh lawih mai thin a. Kan hotupa Pu Ngura hi kan inbe thin a. India atang ka rawn biak ka inbiak thin chuan palian deuh amaw ka tia. Hetah ka lo thleng a ka rin ang a lo ni lova. Len leh tet pawh hi lo ni lem lo a niang, thluak lam hi a lo pawimawh a niang hruaitu ah hian. Napoleon a pawh pate tak te an ti. Han en reng reng hian haw inlawm ang pawh min ti se, inlawm ang inlawmah pawh min sawm se, kan rem lo tuk tin mai tawh awm asin mawle. Hawlh thep hi ang a. Samari mi tha lo kal a, kan ti mai zel a. Samari mi tih awmzia chu Babulon hnam bawlhhlawh leh Israel hnam thianghlim thlah pawlh atanga lo chhuak kha Samari mi an ni a. Ba a pa Israel hnam thianghlim, a nu Babulon hnam bawlhhlawh. Israel pa in Babulon nu hnenah fa va hring se rawn piang ta se chu chu Samari mi an tih hi hnam hnih keng an ni. Paite leh tui kuk an inthlah pawn pai kuk a ni mai. Vawiinah pawh Ralte leh Halkha in nen awm a, an lo kal a, grep te min rawn pe a, kei hi Ralte ka ni, farnu ka nia rawn tia e ni maw ka lo tia. Kan pai Halkha nia tia, in fate chu Ralkha an nih chhawk lo. Thlah pawlh, Samari mi tih hi thlah pawlh. Khawchhak tawng tak chuan Kapia crossbreed a ni. Samari mi awmzia chu Babulon hnam leh Israel hnam keng kawp hian a rawn tuam dam he. Lal Isua hian hnam hnih keng kawpin van Pathianna hnam leh lei mihrinna rawn keng kawpin Edena sua hmang tawk te min rawn tuam dam chiah a ni. Pathian fakin awm ang se. Amah chu mihring leh Pathian a ni kan tih kha mihrinna kha Babulon-na a ni a, a Pathianna kha Israel-na chu a ni a, mihrinna leh Pathianna keng kawp kha Lal Isua hi Samari mi in Eden a suam tawk leh min tuam dam tur a lo kal a ni. Pathian fakin awm ang se. A hmuh ve leh a khawngaih em em a ti, Samari mi khan suam hmang tawkah kha a khawngaih ang hian Pathianin min khawngaih a ni. Sual a tlu te hi min khawngaih a ni. Van atanga bawp khaw kher a min rawn khawngaih loh khian leiah min rawn pan a, a khawngaih te rawn chang a ni. Thian vakin awm se, keini chu kan khawngaih ah kan chang duh lo tiraw? Kut dawh te, mitdel kut dawh te a va khawngaih thlak e kan tia kut dawh a i chang duh em? I khawngaih ah mitdel a i va chang duh em? Kan khawngaih te ah kan chang duh hleinem. Pathian chuan van atanga bawp khawkhaih ram in khawngaih loh khian a khawngaih te ah amah rawn chang a, hmangaih ten malsawm kan chan theih nan hmangaih tun a rawn tuar ta a nih kha. Thian ropui rawh se. Keini khawngaihna te hi chu lainatna te pawh khawngaihna te pawh kan nei ve tho a, mahse kan khawngaihna leh kan lainatna hi chu a kang zel a, Pathian min khawngaihna leh min lainatna hi chu a kang ngai lo a ni. Pathian ropui rawh se. Tih boral a kan awm loh hi engtin nge tih kha? Lalpa zai ngaihna a lainatna engtin nge tih? A kang ngai si lo a tiraw? Keini lainatna leh keini khawngaihna chu kang thin tiraw? Kut dawh lo kal a in inah i khawngaih a i lo pe lei nat awm em a tira i ti tha khawp mai. Kha kut dawh bawk kha chhunah lo kal leh ta se, lo pe leh ta la, kha bawk kha tlaiah lo kal leh se, ninawm vet thei ni khatah vawi thum a lo kal tawh zawng chhang a nei hin ti mai ang. I lainatna chu ni khatah kang vek ang. Pathian min lainatna chu chatuanin a kang ngai lo a ni. A lem duplicate kan kawl hi lo chawi vul duh tawh suh aw. Thil lem hi, thil lem hi rawn chawi sang suh. A khawngaih em em a, khawvel inkhawngaihna chu a pawisa ten hei lo va hmang ve rawh, a kawr hlui ten kan inkhawngaih a, a buhfai zawng ten kan inkhawngaih a tiraw? Lalpa chuan a tho leh nunin nang leh kei hi min khawngaih a ni. Thian ber emaw se. Tichuan, a pemah hriak leh uain a hnawih a tih kha, hriak chuan Thlarau Thianghlim a entir a, uain chuan ei tur tak leh in tur tak a entir a, rawl turin min hliamnaah hian khawvelah damna kan zawng suau suau a, damna kan hmu zo chuang lo, ka mite ka fanute natna chuan ka na ve si a. Gilead-a thinghnai damdawi awm lawm ni le? Tah chuan tidamtu awm na nge? Engatinge ka mite ka fanute an dam theih loh? Aw Aigupta fanu thianghlim, Gilead-ah han chho la, thinghnai hnawih mi han la ta che, damdawi tam tak i hmang thlawn ta, i tan damna reng reng a awm lo a ti a nih kha. Khawvelah hian damna kan zawng huai huai a, damna kan hmu lo. Ram thumna inbeisei pawh hi thinlung damna tho tho sum ngah a hausak a, helai hnawh puar tumna tho tho hi a ni a. I va thlen hunah chuan engmah hi engmah ni lo tih hi i va hmu chhuak dawn a ni. Hmel that lutuk te hi kan lo chak a, an that tak chinah chuan engmah lo ni lo. Niminah pawh min rawn phone a, min piahah pawh min phone a, vawiinah pawh min rawn phone a, USA atang ten min rawn phone a, Canada atang ten min rawn phone a, Sweden atang ten min rawn phone a, Australia atang ten min rawn phone a, foreign kal tawh hian min phone min phone a. Pu Tluangte, engkim taksa zawnah chuan kan tlachham lo, mahse thutak hi kan ngai a ni an ti. Chuvangin sawtah ngaihthlak tur awm tawh lo, heta pianthar sa kal chi a ni. Tun hi hun lawmawm a ni, tun hi chhandamna ni a ni. Sawtah ngaihthlak leh tur khan awm lo. Engtin nge i lo kal ve thei ang kan awmnaah hian i lo kal theihna turin thupuiah kan nei a nia aw, tawngtai thupuiah an ti an thawh vut vut mai. Va kal chiah mah ula engmah hi engmah a ni dawn chuang lo. Zan mut hmuna i dream, i duhthusam pawh kha va chang mah la e, va nei lo a nih leh e, engmah lo bak hi khawvel a i hmu chhuak dawn chuang lo. Thutak tho tho hi ropui leh kan nun tihlimtu chu a ni tho tho. Pathian vakin a mahse chu thutakah chuan a chhuak thar a awm ve lo. Khawvel thilah chuan a chhuak thar a awm zel, fashion ah te pawh chhuak thar a awm zel, hair style ah te pawh, in sak dan ah te pawh, in design te, motor te pawh, bike te pawh a chhuak thar a awm zel a, a chhuak thar in a hmasa a ti hlui a, Pathian thu takah chuan a chhuak thar a awm ve lo, hmana mi kha a dik tlang par dawn a ni. Kei. Niminah nen vawiinah nen kumkhua pawh a pangngai reng chu Pathian thutak chauh hi a ni. Danglam ngai lo chu Lalpa chauh a ni. Pathian fakin a mahse. Hriak leh uaiin a hnawih a. Khawvela damna kan zawng huai huai a damna kan hmu lova, a damdawi chu Thlarau Thianghlim, Fapa Lal Isua Krista thutak nun neih hi a damdawi chu a ni ber. Thian pakin a mahse, Lal Solomona pawn khawvel hi enge maw ni kan chen teh reng a ti a, a chen alawm, a hmuh chak zawng zawng a hmu vek a, a ri hriat chak zawng zawng a hre vek a, tui awm a ei chak zawng zawng a ei zo vek a. A nula it zawng zawng pakhat mah hlah lo mutpui fai thak a. Nupui 300, nupui 700 leh hmei 300 emi kha. Chawm chuan eng nge hmuh chhuah kha? Engmah lo mai a lo ni, ni hnuaia thil awm tin reng hi engmah lo mai a lo ni a ti a, ni a tih kha Lal Isua hi a ni. Lal Isua nena teh chuan engmah hi engmah lo ni lo ve tihna a nih kha. Chuvangin a pemah hriak leh uain a hnawih a tih kha rawl turin min hliamna he sual hliam kam tawhna hmunah hian khawvelah a damdawi a awm lo. Damdawi tam tak i hmang thlawn i tan damna reng reng a awm lo a tih hi drug store a medicine lam sawn i lova, saw nen sawn innei ila chutiang pawisa chutiang in chhawng sang chutiang car ah chuan leng ila nuam ang kan ti a, engmah lo ni chuang lo hi damdawi kan hmang thlawn chu a ni a, Lal Isua chauh hi a damdawi a lo ni. Kei mai mai pawh hian. Mizoram a Mizo tlangval in a nuam awm a kan rin hi chu ka tih hnu vek. Engmah hi engmah a ni lo tih hmu chhuak khawpin ka tlan pah. Chuvang lam ka sawi kha tih rau rau chuan sual rau rau chuan chhe khawp a sual lo lo tur ka tih kha a pawi a ni tih hre khawpin zu ten in rau rau chuan thi a luak bawrh bawrh khawpin in ve rau. Police in an man tih ang vel mai police man te chu engah mah kan ngai hle nen tih chhan lak lo te chuan chhungten min rawn lak chhuah vat vat lai kha chuan tan te hi a la nuam sual te hi la nuam tuman min ngaihven loh chinah chuan sual hi ninawm deuh mai nia ah tang zing tawh lo tang mai mai teh se min tang chaw ei ei tawh chinah chuan e sual hi ninawm tlat tawh ning khawpin sual lawr lawr ro ti ro ro ni chuan Mipa phei chu e pa deuh a awm tur, man deuh a awm tur. Mi zek zuk Lalpan a duh lo. Mi ti zei zui. Va sual zuk zuk a sual leh tak tak ngam bak bawk si lo. Kohhranah te rawn inhmang leh zuk zuk ti leh tak tak thei chuang lo. Bak ang lek. Khatiang mi lawi lo Lalpan a hmang ngai lo reng. Jakob-a bung tirah chhiar rawh. Mirel robol bal nei lo mi chuan Lalpa hnenah engmah dawn inbeisei suh se. Thil dil i nei pawhin tawngtai boruak Lalpan a pek tawh che chuan a thlen hma chu chai mai rawh. Beidawng mai mai suh. Chawngah pawh chuan ka thupui tuna ka sawi tur tho tho hi beiseina zel hi a pawimawh a ni. Hre reng ang che. Harsatna te manganna te i tawk ang. Beidawn ram ram a awm ang. Mahse he thu hian chakna pe che rawh se. Aw ka nunna engah nge i kun reng i Pathian beisei rawh. A hmelah damna awm avangin amah chu ka la fak dawn si a. Te thaw hian kai harh thin che rawh se. Lalpa hi lo beisei thin rawh u. Natna khirh khan tawk in awm em? Doctor te an beidawng tawh em? Lalpa hi lo beisei ang che. Fapa sual mang an thlak, fanu sual mang an thlak in nei pawn. Pasal sual, nupui sual leh ru te in awm em? Lalpa hi lo beisei rawh u ka ti che. A pemah hriak leh uaina hnawih a, a sa chunga chuan tir a tih kha. Thlarau Thianghlim in piantharna min pe a, Thlarauah nun tak kan nei tih min hriatfiah tir a, dinhmun tharah min hlangkai a, thil siam thar kan lo nih ve leh Krista ah min awm tir he a sa chunga a chuan tir awmzia chu ni ta a ni. Khualbuk ah a dah a ti. Khualbuk chu biakinn pawh thleng zo tawh lo misual te biakinn ah khualbuk ah min hran lut thin a ni. Pathian vakin a mahse tunah pawh hnathawkin nu leh pa te hmuh phak loh ah hlawh nei ve khang langin in awm anga in hawi cham ve ngawt anga community te heng biakin te hi hlat vak suh in bo palh ange nu ten an zil phak tawh si lovang cheu anga upa te pastor te zilhna tha tak tak hi pawm awm deuh deuh in tana tha in tana chaw hi rawn dawng thin rawh u. Saw ti lai a khawi maw tu nen emaw living a living together a khawi lai mual mual lo va intih nupa ve ring kha zak rawh u. Belhchian dawl lo biru nun biru nun hi Lalpan a duh lo chhun a awm angin mawi takin in chet zia awm rawh se. Mawi takin chhun a awm angin khawi lai mual mual a maw lo va nupa chei ve. Mawng tam leh chawn inhnaih te te ka star te lo te he ka harsatna he ka sam ka ti buang te lo la ti ve ka mithmul ka pawt kawlh he lo ti ka harsatna he a ho a Khawi lai zu man tlawm deuh man lo in dun ve a, khawvel ka chen man theih reng i nih kha. Khawvel i chen lo khawvel in a hmuam tut che a nih kha, a dawlh tep che a nih kha. Chhiahhlawh tluang ten chumi ta chu rawn chhan chhuak te Lalpan a rawn tir a ni. Beidawn ruk riau nai nei pawhin e, zan atang hian i beidawnna ata kha Lalpan chhan chhuak che se la, Lalpa hi lo beisei ang che. Dam beisei suh, ti dam theitu beisei rawh. Pawisa beisei suh, pawisa pe theitu beisei rawh. Foreign kal ram thumna kal beisei suh, ram thumna kal tir theitu che Lalpa beisei rawh. Thatna beisei suh, thatna pe theitu Lalpa beisei rawh. A thil pek ni lohna petu hi beisei ang che u. Hla siamtu in chan tur lal lukhum aiin ka ngai hlu petu chu a ti. A chan tur a ka nep lutuk tihna ni loin a pe tawh hi a ropui a ni. Nun pe tawh hi a zahawm a ni. Pathian min siam chhan kha hre reng ro. Ler kawi mai mai that chhia bawk zal a phar var a hir ha phaw hawr mai mai tur siam a ni lo hrim. Min siam chhan kha ngaihtuah ro. A thu phel tawh ngai lova khan a siam che ama chen nan, ama chen nan a siam kan ni a. Min siam chhan kha ngaihtuah ta che. A sa chungah chuan tir a, khualbukah a dah tih hi lang thei biakinah min seng lut a ni. Chuvangin mahni hna theuh a inthawk ang, a thei hram chuan hnam ang pawn kan sawi teh ang. Kristian nun bakah hnam ang pawhin community hi hlat suh. Kan Mizo zia u ai upa zahna te hi hlat suh. Hetiang a kal bo reng reng hi thlarau an bo zel. Chuvangin hnam ang pawn culture ang pawhin thlarau lamah pawh hei hi reng ang che u. Zil zil a awi lo hi chu ramsa ang chauhin nia. Mizo chu kan tawn a tawi lutuk a, kan fei lo lutuk, kan rilru hi tawi lutuk a, chutia min ti chu ka bang a ngai hna dang ka zawng ti leh bul tan leh chhung a, ei ral nen khan ngaihtuah ta che, fei ve fat rawh u, vai te chu chhang hmet tur an inpek pawn dam chhung hmet turin an inngai tawh mai a, keini chu ai tha zawk hmuh deuh se thlek chen kan tang nghal ru ringawt zel mai, kan nihna hi hriat tur. Mi ina Chinese ho mi changkang chin ina kan pawisa pek pawh kut an lak duh loh te hi chuan min hmu hniam lutuk te hi chiang reng mai. Ui ang lekah min ngai thin a ni. Chu chuan khawvel ka che hmel a ti ve. Ngawi thei u, inngaihtuah chiang teh u. Kan pawisa pek pawh kutin an la tha duh lo a, chhuatah dawhkanah ten dah a nia. Inenfiah chu kan ngai maw le ti hi chuan le saw saw an tih tur chin lo awm tawk hi kan lo awm ve zel bawk si. Mi in hma lam an pan lai an then bek zawng khawi rau hin ang a, khawi rau pawhin vir mup mup a then hma zawng in thlawk a then let zawng a thlawk ten ang. Mahse zawi zawi chuan hma an sawn ve tho a nia, zawi zawi chuan hma an sawn ve tho hei, hma kan sawn. Ngaithlatute hmelah hmel eng ka hmu fo mai. Pathian fakin awm se. Hmel eng. Pathian thu ngaithla kham lo hmel ka hmu teuh mai. Tah hian ka hlim ka hlim tlat mai. Asa chunga chuan tir a khual buk a tih hi biakin thleng zo tawh lo te biakin ah min seng lut ta khual buk tih hi biakin sawi na. Dole pahnih a lo inenkawl nan a pe a tih kha thuthlung hlui leh thuthlung thar bu hi kan lo inenkawl na tura duli pahnih Lalpa min pek chu a ni a. Hei bak a awm a nih chuan ka lo kir leh hunah ka rawn rul leh ang che ti a. Khatah khan Samari mi tha khan a dah a, a kalsan khan lo kir leh ngei ngei a tum. Chu chu Isua lo kal leh ngei ngei tur hlim thla a ni. Ka lo kir leh hunah ti tlat alawm. Hei ba ka la awm a nih chuan ka lo kir leh hunah tia a kalsan hlen dawn lo, a lo kir leh ngei ngei dawn angin Isua'n vanah min lawnsan a, min lawnsan hlen dawn lo. In tan hmun siamin ka kal dawn, tin in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a ti tlat. A lo kir leh dawn, min rawn la dawn a ni. Chhandamtu avanga lei ram kan pel tawh ang. A lo kal leh dawn a ni. Chaw Jesuh a lo kal leh hunah chuan mi ina min duh lohna chil min chhakna min chirh theihna zawng zawng hi Lal Isua'n a letin min la rul dawn a ni. Hei bak a awm a nih chuan ka lo kir leh hunah ka rawn rul leng che ti ngat a ni. Pathian vangin awm ang se. Samari mi tha khan suam hmang tawk a rawn tuam dam a, a dik em? Amah tuam damtu tur kha suam hmang tawk tlu derah khan amah tuam damtu tur kha a va zawng em? A va thlang em? A va pawm em? A va ring em? A va inhlan em? Sual thupa chawi em? Rinna thlai chiat thlak em? Sawma pakhat a pe em? Enga mah tih nei lo kha an rawn tuam dam a, kan tih pakhat mah tel loin Lalpan min chhan chhuak a. Amaherawh chu chhandam kan nih tawh hnuah chuan Lalpa tana leh thawktu mi tang thahnem ngai tangkai takah Lalpan a chhek chhuak veng che. A nung te chuan mahni tan a nung tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aia thi ni. Mahni tan a nung tur kan ni lo, mi tan a nung tur kan ni a. Nang malsawmtu ni ang che a ti lo va, nang malsawmna ni ang che. Malsawmtu nih hi tum su aw, malsawmna nih hi tum ang che u. Abrahama hnenah Pathianin nang malsawmna ni ang che ti, malsawmtu ni rawh a ti lo. Keini chu malsawmtu hi kan nia maw kan inti deuh maw ni aw ka ti a. Malsawmna ni ang che. Malsawmtu chu Pathian a lawm le. A malsawmna kan lo nih ve Lalpan a phal chuan lawm hle rawh. Nang malsawmna ni ang che. Malsawmtu emaw hi kan ti deuh tlat zel a. Ka nunin Lalpa a chawimawi a, ka thlarau pawh chhandam ta Pathian chunga lawm ta em em a, a bawinu hnam tlawm zia hmuhin a khawng e ti. Lalpa a chawimawi nan chuan eng dang a tangkai lo, nun hi a pawimawh ber. Nun hian Lalpa a chawimawi. I thil tih zia miten an hmuh chuan Lalpa an chawimawi thei bawk ang. Vawk a chawimawi chi ni lo, Pathian hi bawng a chawimawi chi a ni lo. Vawk leh bawng a chawimawi chi ni lo, Pathian hi nun a chawimawi chi. Vawk leh bawng kha i thawh duh a nih chuan lawm thusawi nan hmang rawh u. Chawimawi nan chuan nun hi a ni, ka nunin Lalpa a chawimawi. Tunge ka vawkin Lalpa a chawimawi ti ngai? Phur chiam chiam ringawt pawh hi ni lo. Kei atan zawng nun hi Krista thih pawh hlawkna a ti. Kei atan zawng nun hi phur te lo ti hlauh se chuan phur luai luai la ziawm viau tur a ni. Lo ti lo hlauh hi kan buaina fo a ni. Kei atan zawng nun hi Krista thih pawh hlawkna an ti laia thih kan hlau lutuk mai te pawh i ngaihtuah tham chu awm a ni. Chuvangin vawinia hei hi kan hriat ka duh a ni. Chu Krista nun tak Lalpan min pe a, tuamdam kan ni a, a hnena awm kan ni a, a mite leh kan tlatna hmun a beram te kan ni. Chu mi thutak harhtu, changtu kan nih veleh Lalpa hi beisei ang u. Beiseina hian chakna thar min pe a, a nih dana lungawina min pe. Thian vakin engmah se Mizorama tlang ramah thingtlang ah te rawngbawlin ka kal a ka kal fo va chang phei chuan kan boruak kan that chhoh phei hi chuan haw ta mai lo hian kum thar zawng zawng nen te ka hmang nghal vek zel a tum khat phei chu ka cham rei deuh aniang. Ka fanu la teh deuh bawk sia, ka zuk phone a bawihte min lo ngai tawh em ka tia ngai lo a tia, ngati nge min ngaih loh ka tia, Lala pa i zin rei tawh lutuk a i hmel awm dan pawh ka hre tawh lo a tia, ka fanun ka hmel a theihnghilh a, ka thin a rim khawp mai a, i nu han ko teh ka tia, ka thlalak kha i fanu kha lo entir rawh, ka zuk ti tha leh a. A hnu daihah ka zin rei leh deuh a, ka u in ka fanu hnenah, Mate, i pa zin rei leh tawh se i pa hmel i theihnghilh tawh em? a ti a, I theihnghilh tawh lo a ti a, Engtin nge i pa hmel a awm a? ti a, Bawl deuh. A niin a lawm lutuk a rawn phone deuh reng, Engtin maw i pa hmel chu a awm? Sawi ve se. Thingtlang ah te, thingtlang em em ah te kan zin a, rawngbawlin kan kal a. Motor kal theih tawh loh chinah ke kal ngaihna chinah te rawngbawlin kan kal a. Pathianin mal min sawm a, ke pawn vawi thum hi ka kal ve tawh a ni. Ram thimah ram ro ah thlarau bo te zawng turin i feh chhuak ang u ti. Sawi pum pum pulpit a sawi dum dum nge kan tum kal tak tak a. A sa seh a, mahnia bedding pu a ni sen sa a ke a kal tak tak a. Lalpai duhna apiangah min tir rawh motor kal theih chinah te lo ti mai mai nge. Motor pawh kal thei lo mahse ke a kal pawh ngai mahse Lalpan min tir a nih chuan kal mai tur. A haw leh a hlawk leh lam engmah cheng khat mah beisei tur pawh awm lo mahse kal tho tur. Eng emaw ther hlo mai mai beisei a ropuina beisei a ball ho hi chu tawp vek rawh se ka tih kha. Rawngbawlna tak tak a ni kan sawi ni. Krista hmangaihna entir luih a ni chuan kal mai tur a ni. Missionary turin min ko a Lalpan chawmtu ka nei lo a ka kal thei lo tih te ka awih lo reng reng. Lalpan a ko nei chuan chawmtu a pe tur a ni. A pe lo chuan ko lo tawp a ni mai. Tih hi kei chu ka Pathian thu hmuh dan a ni bur mai ni. Thingtlangah kan kal a, tlang satliah pawh a ni hleinem, tlang taka in za pawh tlin lohna khuaah te kan kal a, kein khan han kal tak tak mai a, kal lam chhuk hle, luipui kan thleng a, khua lam chu chho hle, khi lam tawng takin a suk so, a suk so a ni. Kein khan han kal a. Chhungkhat phei chu ka naute pakua vel lai kan ni a, keiin kan kal a, ka thau sia chung lai phei chuan ka mal a innawt a, ka ke phah hnuai durh vek tawh mai bawk si a. Ka naute pahnih drugs tih ching piang thar tawh, ke a han kal leh kha an ke kha rawn vung tha leh, an kal thei tawh lo. Tiang kan sah sak a, anmahni leh anmahni an ke kha an kal chawk chawk tawh mai. An thawmhnaw zawng zawng put sak a ngai a, speaker e kar lo e lam kha a ni tawh lo, a ban bul lian a ban bul lian lian kha kan pu hnem tawh mai a. An khua hi kan tlu lut hi ni ringawt tawh mai a, thimah zan inkhawm banah khan an thleng. Khai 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 mikhual an lo thleng a, a duh duh inkawm thei an ti leh nghal a. Ka naute zawng zawng an chau vek a, artui Mizo artui ka va lei tir khan hip pawp pawp a. Khual chu kan chhawn hram a, thingtlang khua em em ah te rawn kan bawl a, mahse khanga ka chelna min ti chak thin tu chu Ramlina, Ramlina Lalpa thil tih theihna ka beiseina hian chakna min pe thin. Nu pakhatin Putluangte chu Aizawl ka zin ṭumin a sermon ka ngaithla tawh a, kan khua lo kal chuan ka mikhual dawn hrim hrim a lo ti a, min lo chang a, min lo la chat mai a, kan inzui hawng phei a, an inah kan va lut a, thingtlang in te chu tia awm tawp mai a, lai bun tawp kha a ni mai a, kan hawi kual ṭhin a, ka mut ve na tur reng reng hi ka hmu lo a. An pindan kha puan zar mai mai a ni bawk a, ka an hriat lo ka va keu ka va melh ru dek dek a. Thlang lamah khan chhangchhe em em khum zaupui hi awm thla duai mai a, chhangchhe khum kha chuan vai chuan min kian dawn lo chiang mai a. Ka mut ve na tur reng reng hi ka hre lo va. Rin ang tak takin zanah mutna an siam chu nu ber in chhuat a, puan hlap a phah ta dal dal mai. Sawi tur ka nei lo, VIP ka ni lo, mi ropui pawh ka ni lo, chhia hlawh ka nih avangin chhuatah mutna a phah nih pawn ka mu mai tur a ni. Ruh eng ang pawh ni rawh se, lukham tur a awm lo a, thing thutthleng tuk chawp ka lukham a. Pa pakhat mut puan nei lo an sawi ang vel kha ka ni. Pa pakhat pawh mut puan a nei lo lutuk a, puan hlap pakhat chiah nei a chhuat lai a phah a, a hnuai ang e ka mut ang aw a chungah a ti Sawi tur ka nei lo. Chhuat laiah ruh em em ah mu mah ila, thing thutthleng tup chawp lukham ah hmang mah ila, ka lungawi riau na chu e beiseina a ni. Kha kha kumkhua ka mutna tur a ni lo. Aizawlah ka nupui fanau te bulah Dunlop nuam taka blanket hnuaiah Thosilen sendang hnuaiah ka la mu leh dawn tih beiseina khan A hmun a nih dan dana min nih tir, min lungawi tirtu chu beiseina a ni tlat a ni. Thian vakin amah se, van kan beiseina ram lina min beisei, kan beiseina khian leiah min ti chhel rawh se. Tunah pawh ram thumna in beisei vangin helaiah mi thuhnuaiah mi kut mi mitmei mithmai vengin eh room zim te te a lum em em a hrehawm deuh a inawm pawn intuar chang chang alawm khum fa karah. Enge in chhelna chhan kha ram lina in beisei alawm, ram nga a ram thumna in beisei alawm, foreign kal in beisei alawm, chuvangin van min beiseina Lalpa beiseina hian leiah min ti chhel se min ti chak rawh se. A nih dana lungawina min petu chu beiseina a ni tlat. Tichuan thlenin nu chuan hei le Pu Tluangte inbual rawh le. A inbual dawn a, bathroom pawh awm tawh si lo. An tukverh thlang lampangah khan mau hi tian an ti tlawn phei sung mai a. Mau tlem te hin te an hung ve a. A bul hi kawngpui a nia. Khai le. Va inbual rawh le min ti a. Ah, hrethiam rawh u, hrethiam rawh u. A nu puitlin hnu chhun a buaithlak a nih kha. Bathroom pawh awm chuang lo. Tukverhah khan va inbual rawh le min tia ka inphelh ve tung mai a rinaiin ka lo lian reng reng sia. Tleirawl nula ho he kum 13 chho vel bawr 14 vel an awm teuh mai a, min en thup mai a, kawng bul kha a ni sia, kan inphelh ve chu ka lian ve tung bawk sia, he khawchhak tawng takin ka dul te kha lo chek ve bawk sia, i dul i chek min tia lo mi min zing khan ka dul te kha lo kir ve sia ka hlawh tam hmel ang reng sia. Bathroom awm lo mahse min en thup chung pawn inbual mah ila ka vui chuang lo. Kha kha kumkhua ka inbual na a ni lo va, ka inbualna tur a ni lo va, Aizawlah keimahni bathroom ah ka la inbual leh dawn tih beiseina khan a ni ang ang a lungawina min pe kha. Khawvelah hian lungawi lohna leh mahni a inkhawngaihtna thinlung ruk nawn a awm phak nia che. Van hi lo beisei la, i Pathian hi lo beisei la. Aw ka nunna engah ngei kun reng i Pathian beisei rawh. Chaw chuan min ti chak thin a ni. Pathian fakin a mahse. Tichuan duhsakna tinreng kan dawng a, zingkarah chhangban lian pui pui a zai leh thingpui sen thlum no lian deuh deuh khat min pe a. Chaw kan han ei te chu an chaw tui si a, Mizo chaw. Heng te chu ban si a chawhmeh pawh ngai hleinem kan ti a, kan ei kan ei a, ni thum velah chuan kuain a zo lo va. Khaw tha loin min zut tan tai bawr a tuk hluah hluah tawh mai a. Thingtlang ek in te chu e heng toilet awm hek lo le khutah huan mawng a chhak lamah buar a sahip tlem an zar a kha zawng kha a ni mai a, thlang lam bang chu ram. A chung chu van. Chaw ei kham ni tlang san chho vel a han inthiar phei chuan e feh kal tur hi ek inthlang lamah hian an ruh thum thla dur mawng huaisen a ngai lutuk. Kaw tha lo in a min zut miau chuan pum a fel loh tlat kha chuan kam duam a duh lo ma thlang lo mai la zu chhuk ziah kha a ngai tho si a. Ngawi rawh u tui hnai lo na fiah tlat mai lo hrethiam rawh ro aw. Chu mai lan hi lei nem han inthiar ila e. Zu tih thlak ringawt kha ni lova a khat tawh sia tui awm bawk sia a zuk tlak a a rawn per chho leh tur kha mahni in ven a ngai a, din zak zak a ngai a, Khai le tawk rawh se, khai le a heng lai cham rei lo ila, a tui hnai lo na fiah tlat min lo hrethiam lawk ula, mahse khatiang pawh khan ka vui chuang lo, inthiarna ka nuam lo mahse kumkhua ka inthiarna tur kha kha ni lo, Aizawlah ka la haw leh anga. Commode fai takah vanglai ni chanchin bung bu chhiar chungin thlamuang takin ka la inthiar leh dawn a ni tih beiseina khan a ni ang ang a nih tir min thiam ta a. Thil ko pawl an lungawi zel ka ching ta a tih hian beiseina aia ropui van khawpui a beisei vangin leiah an tih duh dah pawh lungawina a nei tlat alawm. Pawisa a tlak chhan pawh lungawina kha hausa awm dan ka thiam, rethei awm dan ka thiam, tlei leh puar rilṭam awm dan ka thiam ta a tih kha. A thiamna nun dan thiamna kha a zirtirtu Lalpa a ni a, van khawpui thlir thin vang a ni. Chuvangin beiseina hian min ti chak a, min ti chhel a, a pawimawh a ni hei hi. Chawlhni tukah inneitu nuin An duhsak theih pa tawpin min duhsak ve a. An duhsak theih pa tawpin min duhsak ve a. Tichuan, arpa an arpa chal min talh ve a, anmahni tihdan takah arpa hlui sen, an arpa chhiar khuan ber kha an duhsak entir nan chawlhni tukah min han talh ve rap mai a thlen innuhin. Keini ar talh dan te chu nghawng te kan tan a, a hnung zangah te an vuah a, anni ram ar talh dan te chu e, a ke len thla ah an rap bet a, nghawng hi an thuai chhum tawp mai a. A sen khaw tih dan a ni ve mai a, ka va sawi tur awm lo ka en reng ringawt a. Khan han puah dawnah pawh hei ar te chu tui so ah kan lei a, a hmul kan pawt a, an ni chun ti ve lo, a hmul awm ang ang khan mei an tuah a, mei ah a vaiin an rawh vek mai a, a khu chul chul a lum laiin an va pawt hmiah hmiah mai a. A ril an han phawrh a, hmawr lehlam an bawk a, lehlam an bawk a, a ril zawng kha mei an rawh mai a, an han thur leh a chek an ti mai a. Naupang ho an tan chhum sak a, an ei lawrh lawrh mai a. Nu berin an puah leh kan in kan thlen in te lah chu kan han chhang chhe em em khawp mai a, chhang chhe satliah pawh lo thih ngam khawp in kan chhang chhe a ni a. Nu berin arsa an puah zo chu heng lai anga sachan sachan chem te awm ve tawh hek lo le. Lian pui pui phawk phawk haw pui pui in a chan a, chempui chhuat laia rap zang thal a arsa kha ti hian a chan a, a chan lo lam a sir lehlam lehlam arsa kha leiah a inhrut duah duah mai a. Mahse engmah ka va sawi duh chuang lo, an khaw tih dan a ni ve mai a, kha chen khan lo awm kum khua ve tho a, meter thih tumna khua ve tho kha a ni a. Ka sawisel duh chuang lo, tichuan buh nen a chhum hul mai a. Chawlhni tukah chaw kan han ei dawn a, an chhuang lum leh a le. A buh leh a sa leh a tui kha suak hrang tawh chuang hek lo le. A tui nen a buh nen a sa nen chawhtawlh lian a suak vek mai a, chhuat laiah chaw kan ei a. Fian an dah leh tawh chuang bawk si lo, an chhang che si naupang ho nen chawlhni tukah kan zen vut vut mai a. Rilru nei ren rawn a naupang khawih ching pen hma puar khawp lak vat kha ngai a, ṭan ve deuh tlat a ngai. Mahse ka vui chuang lo tah pawh khan kha kha ka kum khuana tur a ni lo. Aizawlah ka nupui fanaute bulah dawhkan kangah soup bowl nen tui hnai takin ka la ei leh dawn a ni tih beiseina khan khatiang dinhmun kha hmusit chuang lo leh a nih dan dan a va nih thiamna, nun dan thiamna min neihtir chu ka beiseina hetah awm vang a ni. Ka taksa thingtlangah awm a, ka rilru ka nupui fanaute bulah cheng ang khan leiah kan taksa a awm a, kan ngaihtuahna hi chung lamah awm rawh se. Chung lama thil awmah te in rilru nghat tlat rawh u. Chung lam beiseina hian lungawina min pe rawh se. Chu beiseina chuan min ti chak thin a ni. Nun thu ah buai ruih i nei em? Natna khirh khan i kawl em? I sumdawnna leh i hnathawhna i tluang lo em? Nupui pasal zawn kawngah i tluang lo em? I pasal sual ruh, i pasal, i nupui sual ruh leh ruh ten awm em? Harsatna rawk sawi ngam si loh kawlin awm em? Lo beidawng reng reng suh aw. He thu tak hian Lalpan la chhuak che rawh se. Lalpa hi beisei rawh u. Beiseina hian chakna thar hui a peng che. Lalpa hi beisei rawh u. Aw ka nunna engah nge i kun reng? I Pathian beisei rawh. Ram thumna beisei mai mai pawhin khumfa min ngaih theih tir a. Ramlina beisei phei chuan engkem hi min ngaih theih tir rawh se. Chu thunung chu lo vawng reng ang che. I mimal nunah beidawn ni a lo thleng fo ang a, Lalpa i avang a rawn chhang nghal mai si lo ang che nga. Pathian pawh i awm nek lo a nia nga ti khawp a beidawn ruamah sual inhruai luh te che a tum leh ni che apiang a, he ka sermon hian lo ti chak che rawh se. He thu hian Lalpan thawk khum che rawh se. Khawih thar che lo ti chak che rawh se. Beidawn chang ka nei fo mai, rawngbawlna ki ah pawh mahse beiseina bawk hi min ti chak tu a ni. Heng pathum rinna te, hmangaihna te, beiseina te hi kum khawi lo reng a ti alawm. Dian bawkin awm se. Pu Hminga hla phuah ka duh deuh mai a awm a, ka hmaah lungngaih beidawn hlawhchham sawi chhiatna a lo ri. Ramhuai aw leh Satan kutin min phuar vel, Jehovah Salom a lo hnai e. Min ti thaih ramhuai aw ten ka hmaah lungngaih beidawn, hlawhchham sawi chhiatna a lo ri. Rawngbawlna kia te hian e vawi khatah kan hlawhtling mai hleinem. Vawi khatah kan hlawhtling nghal mai hleinem. Rawng te kan va bawl a, boruak pakhat mah sermon thusawi camping boruak, crusade boruak pawh nei lova hul em em a beidawng a ka haw chang te awm asin. Vawi khat mah thu hi ka sawi ve tawh lovang ti khawp a ka haw te awm asin. Mahse beiseina bawk hi min ti chak tu a lo ni thin. Beiseina zel hian a ni min ti phur ni. Lo neitu pawhin hah takin lo a nei a buh a phun a, hetah kum tawpah a rawn rah hun beiseina ni chhel taka hlo a thlawh teuh teuh ni. Van kan beiseina hian nêtena kan nun tih thianghlimna kawngah min hruai lut rawh se. Hmanah sap ramah khuak henga an ti, sap lehkhabu ka chhiar pakhatah khuak henga ruah sur ngai reng reng lo mai a, an mang anga kohhran ho biakin an tawngtai dawn a, information an pe a, biakin ah i tawngtai ang u tih a, biakin ah tawngtai turin an kal dawn a, khuak henga ruah sur ngai lo va, sap pa pakhat chuan ruah an dil dawn avangin a rawn kal phei pahin nihliap a rawn hawl nghal a, a thian ten e khai khawkhen lai nihliap te ke nan lo ti e ruah sur kan dil dawn a ni lo ami haw lama khum tur mawle ti Pathian ropui rawh se Pathian a ring a ni kha khan tu pawhin ring chunga a tawngtai chuan a tih kha a ti a. Ni e, ruah sur an dil dawn a nih chuan haw lama khum tur nihliap a mawmawh dawn alawm. Nihliap ken ken nghal kha Lalpa beiseina chu a ni. Aw, haha, sur leh chuang lo vang, Kohhran en tih van va ṭai ve hrim hrim ang tih kha a ni lo va. Lalpa kan dil dawn lo lo a nih chuan a dawhthleng hi lo ken sa tur. Mi rethei khawngaih chuan Lalpa puk tir a ni tih te hi e. Mi rethei khawngaih dawn pawn Lalpa i Bible ah ka hmuh a, mi rethei puk tir chuan mi rethei khawngaih chuan Lalpa a puk tir a ni tih ziak a nih kha. Hei mi rethei hnenah thil tha ka ti dawn a, Lalpa nangman chhinchhiah ang che, hre reng ang che ti ta che. A haw leh beisei tur ni lo an tih hi ni lo. Lalpa hi kan beisei ngei ngei tur a ni. Thil pek kawngah hneh ban thei lo Pathian a ni tlat a ni. Chu lam ki chu a ni Pathian beiseina zat chu. Chuvangin nun tak kan neih hnuah kan chhawngah Krista zia a lo awm a, i nei sa a kheng bet a, tho leh Lal Isua Krista nun kan nei a, chu chu kan nei a ni, Amen tih a chawlhpui a ni lo. Lalpa beisei rawh u, Kohhran ang pawn, fellowship ang pawn, Chuvangin mi beidawn thlak deuh a awm a nih pawhin Lalpa i beisei ang u. Amah khan beisei i neih chuan i beisei ang tluk a rawn nun chhuah loh chuan vei tak a chei ti mai ang. Amah kha beisei suh. Amah siam tha theitu Lalpa zawk hi beisei tur. Ka u Masangi cancer a awm a Kulikawnah. Aizawlah kan zai a, Setana hi fing mang e aw ka ti a, Setana hi a che changkang tawh tunah pawh thutak te hi a ropui lutuk a dan ngaihna a hre lo a, block ngaihna a hre tawh lo, Setana hian min lampui tawp tawh mai nia, lam nasa sa a, phur phur a, a bawp khai sang sang a, a hnial huai huai a, haw thei lo lo atang a. Rukru changkang ka hrilh ang che u. Ka u damlo an zai a, Grace Nursing Home ah kan lo awm thap mai a, Pastor a lo kal a, bialtu Pastor, E khai, hei helai bialtu Pastor hi ka ni a, an zai cheu damlo in awm tih ka hria ka lo chho a ni. Ka lo tawngtai lawk ang chu a ti a, e ni e ni e va lawmawm ve tawngtai rawh ka ti a. Kan tawngtai kan mai michhin lai khan khum lu kham a ka u bag kha hmeichhe pakhat lo ru daih mai michhin khan remchang zawng ran khan lo awm a. Pastor hnung zui hnung zui theuh theuh hin lo in ang lo khawp mai. A thenin thlarau lamin pastor hnung an zui a, a thenin a tawngtai hlan a thil ruk tur zawngin pastor an lo zui ve bawk a. Pastor zui theuh theuh hin ang lo ve thei khawp mai. Roluah pawhin mel thum hi a hmel riat hi vawi thum ka tlawh tawh a ti. Ka vawi khatna chuan KGP in tlawh tawnna ka lo kal a ti. Vawi hnihna chuan vawk te zawngin ka lo kal a, vawi thumna chuan zu zawngin ka lo kal a ti. Pastor zui theuh theuh hian an lo thei viau a ni. Setana hi a fing lutuk a, hei Mizoramah te phei chuanin lehkha an ziak a, chhung inkhawm kan nei mek min lo nghak lawk rawh tih te hi kawngka pawnah an tar a, chhung inkhawm neih dawn chuan an va tar thin a, intisa khawmi deuh chuan. Rangva mual phun chawng tih vel zu zawrhna hmunah phei chuan an hmang tangkai lutuk. Pawn lamah chhung inkhawm kan kan hmang tin tar a chhungah zun pek char char mai. Setana hi a che changkang a fing em em a ni tih hi tah khan a fiah mai. Ka u bek pawh chu Doctor hnung ah Pastor hnung zuitute zinga mi pakhat kha Pastor zui tak tak ni lo ruk tur zawng ringawt a Pastor tawngtai lai remchang Pastor in damdawiin a tlawh tawh chuan tawngtai na hmang thin. Chuvain Pastor hnung a zui. A zui tih pawh Pastor hre chuang lo. A tawngtai remchang lai takin thil ruk tur a lo zawng thin a lo ru a. Ru vang vang a a hawn a. Kan an amen chu bag a lo awm ta reng reng lo mai pawisa te. Ka u mang ang khawp mai a engpawh ni se tawngtai phawt ang ka ti a kan tawngtai a. Ben dawn a mang an an chuan Lalpa bawk hi kan tluk luh leh na a nia. Pathian ropui rawh se. Tichuan chu nu chuan Ka u khan a bag chhungah khan thil pawimawh tak tak a dah a, phone number te a dah a. A rawn phone leh a PCO atangin rukru changkang ka ti mai. Hei in bag kha ka ruk a ni a, ka duh zawng pawisa leh bag hi ka la a, a chhunga thil awm steel almera chahbi te gas coupon te inchhung kawtana tangkai tur la awm ho hi chu Nabat office kawtah Romol chhian ka phone a rawn lam ve tawh ro. Kan va lam vang vang alawm. Ruk ruk a hriat an la changkang ber. In ruk ve dawn rau rau pawn tikhan ti reng chu. Steel almera chahbi te kan paih bo daih se kan buai tur zia chu aw. Gas coupon te thil pawimawh coupon tam tak kha a la. Ama tan a tangkai si lo, ka u te tan a la tangkai si ho kha min rawn hrilh leh thlap a ni. Ruk ru changkang. Setana hi changkang tawh mange ka ti a. Tichuan ka u chu kan zai a tha thei lo va. Gauti ka hruai a tha thei lo va, Delhi ah ka hruai leh tha thei lo va, Mumbai ah kan kal leh tha thei lo va. Mumbai ah vawi li vawi nga kal a ngai a, tum khat chu ka kal ve hman tawh lo a rawng ka bawl avangin. Tum khat chu Mumbai ah an kal ngei ngei a ngai a, Aizawl ah ruah sur tluk tluk mai a, ni nga ni li ni nga leh zan nga chawl miah lo ni ruah sur tawh a. Lei a min chur chur mai a, khawithlawhna mah a rawn thlawk thleng lo a, flight an cancel fai vek mai a. Mahse ka u te kha a tuk an thlawh ngei ngei loh chuan an appointment an zun ang hman dawn si lo Mumbai ah. A mang ang khawp mai a, keini pawh kan mang ang a, mi rawn phone a. Mate engtin nge ni dawn naktuk hi hei a ti a, umm thlamuang takin lo awm phawt rawh, zaninah kan chhungkuain kan lo phei ang lo awm rawh u ka ti a. Chhungkuain kan va phei a, a thiante ho leh thenawm khawveng ho thlah tura lo awm khawm ve kha office lama thawhpui te pawn lo thu ve thap a, tichuan hun ka hmang a, mi pahnih emaw pathum emaw an thil dil kawngah an inlungrual chuan ka pa Vanamin a tihsak ang tih ziak a nih kha. Hai le, zanin a kal khawm hei ka u, a thiante ho office a thiante thenawm khawveng te ka u in hmangaih in rawn thlah a. A lawmawm. Le zanin a kal khawm te hian naktukah khua a thatna turin thlawhna a lo thlen a ka u ten thlawh ngei ngei theihna turin i tawngtai ang u. Khaw tha kan beisei lovang, khaw tha pe theitu Lalpa i beisei ang u ka ti a. Beiseina in mi a tih chak theih zia ka sawi zauh bawk a. Khawchen bur bur laia khaw tha lo diltu nih, thupui thawhtu nih kha chu at thlak chi khat chu tling a ni. A dik chiah chuan ka sawi pawh kha ka u thiante office ami te kha chuan min nuih deuh a ni. Tunah ka khaw tha lo dil te kha chu mahse speaker ka ni a min hre vek a, kei kan ding a thupui kan thawh kha chu mi han ṭaipui lo kha chu a ni meuhin an hre lo an ṭai pawh zawi reng a. Ka thawh tlat si a, ka rawt tlat si a, min zawm loh kha chu rem chiah lo va. Upa in ni sarih cheng an tih kha a ni a, ni nga a cheng tawh a. Khatiang khawpa khaw chen laia khaw tha diltu nih kha chu huai a ngai khawp. Mahse Lalpa i beisei ang u ka ti tlat a. Khaw tha kan dil a, kan tawngtai ta a. Kan inleng ve dang midang rawn kal pawh chu tawngtai chun tai ve tho na bei chun bei zawi hlawm khawp. Tichuan kan hawng ta zan dar kaw velah kan hawng a, kan mu a. Zingah kan harh phat a, zing dar rukah ka harh a. Ka tih hmasak ber chu parda ka va keu nghal a, khua lo tha tawh em? Khaw tha kha hmuh ka va inbeisei a teuh lo mai, lo la sur tluah tluah mai a. Nizan a tawngtaitu nih kha inchhir awm rum rum mai a, Pathian nek pawh hi awm lo a niang tih khawp a beidawng turin agenda hriatna lamah sualin a rawn theh lut ve mek bawk a. Ai, kan tawngtai tawh alawm ka ti a, kan nu in pa i va tho hma ve. Khua tha nge tha lo ka en a, kei pawh ka va en tawh alawm. Mahse sur tluk tluk siang thing a niang a ti, ai kan tawngtai alawm. Kan tawngtai tlat alawm, khaw tha kan dil alawm. Dar sarih velah ka uin min rawn phone a, Mate, engtin nge ni dawn hei? A sur tluk tluk mai si a, ka flight lah dar sawm a ni a. Umm, ka lo phei dawn lo insiam vek ro. Dar kua in inah ka rawn thleng phei tawh ang. Lo insiam ro ka ti a, an lo insiam a. Dar kua an inthleng phei tawk velin ka tlan phei a, insiam ro chhuak ang. Thlawhna ticket katna lam te hi phone ila tha lo maw? Aa kal phawt ang. Nizanah khaw tha kan dil alawm i kal phawt ang. A sur chungin kan inkhai chhuak a. Ka u in chuti tur maw? A sur chungin kan kal ang maw? Kal ang insiam rih kal phawt mai ang u. Lalpa kan dil alawm. Ruah sur chunga han chhuah chu e a at thlak a ni. Mahse Pathianah kan dil alawm. Lalpa kan beisei tlat alawm. A sur chungin nihliap nen kan inkhai thla motor ah kan inlawt a, kan kal ta vang vang mai a, Vaivakawn kan thlen in ruah a bang ta a, Thian fakin engmah se, company peng kan thleng thla a chhum a let tup tup a thliah tha fur fur a, rangva mual kan thlen chuan ni a rawn lang ta a. Phun chawng kan thlen chinah phei chuan thliin chhum a chhem kiang vek a, chhum pakhat mah hmuh tawh lo awm tur awm loin ni hi sang takah a lo lang ta a ni. Pathian vangin emaw se, keini nih hi nuam teh mai sin le. Khaw tha an hmu ngat mai kha kan tawngtaina Lalpan a chhan hian kan huai sat zel. Pathian ropui emaw se, beiseina ina min tih chak theih zia leh Lalpa beisei man chu kha kha a ni mai dawn asin. I nun kawngah khan beidawng ruk riau, doctor an beidawng tawh, a thihna ni li a ni tawh an tih hnuah pawh kai tho alawm. Abrahama chuan beisei tur awm reng reng a awm loh pawn Lalpa beisei tlat a nih kha. Lazar lo tho rawh a tih pawn a ka thi laklawh tawh kan thi lawh lawh nge ti lova. Ngawi theh ka thi laklawh tawh kan ti nghal lawh lawh mai nge ti lo. A tho mai a ni. Rangva mual kan han tlan thla a, khua an tha a, hmun chawng velah phei chuan e jacket te kan phelh tawh vel a, khawlum in min rawn nang ta, Pathian fakin a mahse nizanah kan tawngtai tlat alawm. Ka u te a zana min tawngtai pui ho an office a ringhlel deuh te pawh kha ka rilru te te chuan ka hrechhuak ram ram a, rinhlel hmang nena rinhlel rual lama a inlan a thianghlim a ti dik kha Lalpa ka rilru te te in ka fak a ka sawi chhuak hial a. Tichuan kan thleng thla a, tluang takin Lengpui airport kan thleng a, thlawhna pawl rawn tum thei ta a. Pathian pawhin rawh se. Tichuan rem takin ka u ten lut a, kan mang tha kan invaih liam a. An thlawk liam chiah atangin chhum a lo lang leh tan a. Aizawl ka tlan thlen hmain an ni Kalkat an tum hman tawh a. Hei Kalkatah tluang takin kan tum an ti a. Aizawl ka luh chhoh leh hmain ruah in min nan leh hman tawk a. Pathian pawhin rawh se. A rawn sul leh sur leh kher kher kha ka lawm leh zual a. Kan kal nan chauh Lalpan kawng a rawn hawng kha ropui ka ti a ni. Zel pawhin rawh se. Mite tan chuan khua cheng a chenga that ve lai a rawn lang ve zawk a ni mai. Mahse ka tan chuan Lalpa hmel a ni tlat a ni. Lalpa hi beisei rawh u, beisei tur Pathian kan nei a ni. Chu chu vawinia thutak fate u, kan nitin nun leh kan ke pen kawngah hian Lalpa i beisei ang u. Ka rawn pek deuh a lo. Sorry. Ka rawn van nei lutuk a nia. Ka chil per dawng pha lo hin tak lutuk. Sap nula ho te pawn dawn an chak a ka hman thawk lo a ni. Ka nau lawt ah pawn Putluang te pulpit a duh tawk an sermon chu a chil per ah chhim bal a zam thei ang. Dawn ber atan. Mahni mimal nunah pawh Lalpa beisei lo. Abrahama khan Isaka kha a phal em vangin Moreh tlangah a hlan lo va, thi tawh hnu pawh a kai tho leh thei tih a beisei a. Beiseina tur awm reng reng a awm lo pawhin Lalpa a beisei tlat alawm. I hringnun kawngah khan beidawn chang i nei thin ang natna chungchangah pawh. Na ka na ka dam thei tawh lo ka ben vawn tih te hi sawi suh u, Lalpa tan thil harsa lutuk pakhat mah awm lo a ni. Na sawi hi chuan e chhiar lawk teh u kan vaiin chhiar lawk ang. Thawveng, Bungruk, Chang. Chang hnih. I tawngka chhuak ah i awk a. I tawngka chhuak in a man che ni. Aw. Hna i sawi i sawi chuan i tawngka chhuak ah i awk ang. Lalpa beisei la i dam thu hi puang thin rawh. Mi chanchin chhe lam ringawt hi sawi sak suh u. Mi chanchin chhe lai ringawt sawi hi cheng suh u. A tha lai te in sawi sak tur. Na te hi sawi sawi suh u. Ka thei lo tih te hi sawi suh u. Ka sim thei lo hei chu mihring kan nih chu ka nghei thei lo tih sawi i tawngka chhuak in a awk ang che. Lal Isua leh zirtir te an inzui a, ui thi sawn an hmu a, ui a lo thi a, a zirtir ten ui thi sawn chu a lo tawih tawh a, A va uih em? an ti a, Lal Isua chuan a ha chu van var ve a ti. A uih lai chiah sawi chi hi awm a nia, uih chung chung pawh a ha var lai sawi chi hi Isua ziah a ni. Ho u a uih lai chauh in sawisak lo ang u, uih chung chung pawh a ha var lai hi in sawisak i cheng ang u. I tawngka chhuak in a awk ang che, i tawngkam in a man ngei ang che. Chuvangin na sawi sawi chuan e na dangin an lo zuam zel ang che. Pakhatna kan sawi tawh chuan ruhchang dang pawn kei pawh kei pawh lo ti tuam tuam zel a. Chuvangin Kristian chuan ruala tihdam kan nihna thu hi Lalpa ka hmingin kaiin i thinlungin ring lei kaiin Lalpa tan la, i natna thaw ka tan tlat rawh, i natna lam tan duh su. Doctor in Hepatitis in nih hi HIV positive in nih hi cancer in nih hi an tih chuan za za 100% in kan accept hmak a. Pathian thui tih dam i ni ta tih hi kan pawm leh thei miah lo mai hi a ni. Lalpa beisei ro ka tih duh nasat chu ni. Pathian thu tak fa natna kawl ru, harsatna kawl ru in awm pawhin Speaker te Pastor ten an tawngtai an tawngtai a, Evan ten an tawngtai an tawngtai che a, i dam thei miah lo, i tluang thei miah si lo a nih chuan tawngtai a dam chi ni lo. Sim tur i sim hun a i dam ang, pek tur i pek hun a i dam ang, tih tur i tih hun a i dam ang, tih lo tur i tih lo phal hun a i dam ang. Tawngtai a dam chi hi lawm. Tawngtai sak a dam thei chuang miah lo hi chu e. Tawngtai a dam tur a Lalpan a dam ni lo. Tih chi tih hun a dam hun, tih lo chi sim phal hun a dam. Speaker te ngat phei Evan ho ngat phei chu mi tawngtai a dam mai mai tur kan ni tawh lo. Rawngbawltu chin ngat phei chu mi tawngtai sak a dam mai mai tur kan ni tawh lo. Kan tih tur kan tih chiah hian kan dam thin. Tih lo tur kan tih lo phal chiah hian, en lo tur kan en lo phal chiah hian kan dam thin. Ka van sawi tha em. A dam ringawt hi beisei su, ti dam theitu beisei ru. Sum ringawt beisei su, sum pe theitu. Chaw tak chu Lalpa beiseina hi kan chakna tha hui a ni. Hringnun kawngah khan mangan leh harsatna natna rup kal nia pawh Lalpa hi lo beisei ang che. He thu hian Lalpan a thar lo thawk ang che. Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se.